vain chu state pakata an transport motor ho an transport bus ho te motor hnunga an thu jek pakhat ka chiar fuwa chuta tang chuan thil thui tak ka ngai tua mizo te hi Eiruk ve ngai lo namri nom lutuk mai kan ni ti ka re chuaka amara chu dana dang de ulek mai thei he thu je khe ni ya if you find this vehicle overspeeding please inform security control room antia phone number antar langani ziak hi alian thakop maya hi an transport motor ho zonga an tar vekani a she thiam lo kanom takin he liar thei hi chak taka atlan u chuak taka tlan hlom taka khal ani berchu in hmuni chuan he security control room number a hian in ron hriat tir don ania in ron report don ania tin an ziakani a thang reng khop mai hi namaro chu Mizoram a hian hetiang hi tam tak kan nei ve thawa report na turte aizola po traffic control room number 112 emergency call na turte tin police station number te po kan nei fer furani aram chang ka nga chuan sabra ba chuan an then oma ui tak ngial po she om tuarin about thom hria se she oma tur thom ni an hriat chuan 1911 an kola emergency an kola an reporta tin an then oma kutlak tuaron om nian hriat pon an manin voin rol lopon 112 nilovin 911 an kola ti chuan a boipui tu turte police tele emo paramedic emo aran lampang boipui tu te anong kal mai to thina nin man ron la zui to mai thin ani mase kan rama chuan hei hi a thok ve vak lo thlat mai ni a chan chu Eiruk ve ngai lo nam thil dik lo ti ve ngai lo nam kan ni thlat ani mani khan hei hi Facebook a group pakhata ka muwa mi pakhatin tiang hin ron posa Mizoram police le sarkar roi tu te hriata tan tunla hian Facebook group pakhat black market tia hian rui lo silai rangka chakle thil dang tam tak zor me kania police le CID lamten he group creator le thil thalo zor tu te hi chui chokin man nge ni ro se kan thalai tam tak te nun roi sual tu le thil thalo ti konga zerti na pe tu miswal tak tak om khom na ani tin ron posa he black market group ati hi kala hrengai lawa en po kale en ngai bok lo engen post po ka hrelowa amara chu aron soida na tang hi chuan thil che rang chu silai te thlengin an lo ti thina ni ome amara chu hetiang thil angchi Facebook velan thil zorna mizo antique group te mari khata po khan ka om veya thil tak tak hi a om lo ani then khat phei chu wan nan ten manga mi ti dervel mai nan ten mang thina amaro chu hepa hian angai serious angai thu taka police la ba complain asia mem ka shelo amaro chu social media aron tar langa angai mo thu aron chua mi pui tam zo kina kan reaction chu hetiang hi ni khang kha di mi tam takin Facebook hi luna tlak lo comment arap thlak thei lu tuka comment a che thei lu tuka anti fo thina amaro chu adik na chena oma amaro chu hei hi minol puina kan khoi berania kan ril ru chia zong kan ril ru tak tak kan puan chuan na le kan phu chuana ani wang hian mizo nol pui ril ru hriat na hi ka ti ve tlatani Facebook comment le group te hi te chuan kha an hming ka hlia veka comment kha nia ka ti lan lo ka nga mai ni tam khop mai ra thanem khop mai mizo chuan heta ka soito kha bus nunga he lir the hi chak taka lawm taka tladin muni chuan ta hian ron report don ania ti ania mizo orama thil thleng to keimana ka hriat ngei howa po hian an thenom nu thi khop hial ten emo thi khop hial lo po kutin thlak na
thleng to hian a thenom te han zo hian a thleng ta nge mo ati ta nge mo chuti chuan ani ta nge mo an thom ngai thla ka hreom thin khopasin ti te thil dang tam tak te po om thin mizo chu kan fel khopa kan piang thar tha khop maya mi boina kan in rol tu lowa diklo takin mi in thil ti po ni se mi boina ni in rol kan tum lem lo ke mani pon thil kan lo vati ve ni chuan kan boina ni kan thil ti diklo khami nan lo soyemo kan thil ti diklo kha nan lo boi ve mi lo report chuan mi suala ni mi tong thei ni mi fel over bi ka ni hei damdoi tol ruan man ho hi in mu thina nga champhai police check gate vela te le asam rifle velina an check dan in the thinang bungruan hai le ta thin ui fing mang te le thil dang mang ten thei to pin checking an be thina ni chutianga an man po chu comment lo chia ro hai le thin ro mi puinol puirel ru ka ti to kha tu nge he kang tu nge report lo chunan man don lo mi phakarin an he ka ni hi mai fel fal bikin thik tu in chu ni ve ka ni thil dik lo kan ti le thil thalo kan ti thil lo om tak he ta tu na ral thuam tol ruk sang ang chi te po ni hek tu kan ti mai neng chu report tu thil thalo do dal ngam tu ti te ang heng te hi kan chua du dan chu mi sual mi thik tu te tengi kan chua ta thina ni ka soi to kha sa pho chuan thil ho te anga kan ngai po hi kan en ton em te khuan an theno ma ui sheom ti taka bauri po ria sela an report mai 112 ka soi suan je mai 911 an call mai te chuan an theno ma na tur om se 911 an call maya tin atul chuan an ma ni pon an wanga event maya amaro chu arang an ti thin chu report ani he ni chuan thenom pai na nu pui va tur ma sela apoi a thlen huna a thleng tange mo kan ti du trok chawani amangan thla khop mai ti chuan ei rungai lo nam kan lani ta chewani mirin om lutuk kan lani ta chewani mi in smuggling thil ati nge hi ati tu nge te ti te ka hriat an man chua nge kan kom nge ani chumi ten an soi dan chuan an soi moi vek mai ni aman tu te kha mi sualan ni jok tlat mai ni min he ka min thi kan ti chuan ama pon ka soi to video danga dan lowa driving license siamin chu report po alu tong man chua po ni to yel nge mai thei a soi chen vak hi nom thin lo pathian rong bol na ka ngai ti tlat mai ni mi tan min har sa takan siam tur ko sam zokin kalo siam saka pathian rong bol na ka ngai ati pathian rong bol dan hlok map khop mai te chuan thil dang le po heta for grade in office pakhata entirna ti teng entirna lo deuh te po tel mai thei file akal masak theinan cheng sang khat la in achung lama khoi masak turin bidang te bo ka ni na da chu Eiruk na kan ngayam amaro chu keimani mel hria te mo kan thil ti thei ani chuan kan soi mam vek mai ni acha kan van nei kan ti dei mai ni office pakhata for grade da poisa hlo ate ko file lo da masak te kha Eiruan in ngai lem lawa mi te ka tan pui ve the na di antia tin lo man min pe ni antia chu tiang chi chuan Eiru kan ti te kan huat em mo kan soi fa thin Eiru te ho te hi chu ti kha ti kan ti ho hi an thian te ho chuan Eiruan ngai mi lo an mel hriat nai wai an chung te chuan tin an ma ni nge pon Eiruan in ngai lo ani hei min du sakna nia an file an na tho asot thei deuh nan ka lo tran puya lo mana min pe ni ani dei ani chu wang chuan tu ma hi kan Eiru lo wa kan fihlim Eiru ka fihlim ram kan nia chu dan mi ta chuan ani lo ma se kan in mu dan le kan in hriat dan thewa chuan kan fihlim khop pai Eiru na hian thil dik lo hlem thlet na la ka hian kan fihlim hlom khop mai bol hlo pai ner nur po a drop zia kan soi hut thuta a pai tu nge te thala ka va entira chung ho po chuanin a drop zian soi mol thei tho mi zo te drop zia an ti lom thei tho ani chu ani kan in da tha thei deuh zel maya tin tlang deuh bolin kan soi lo tonga kha mi zo thil black market lampang se khati khan mi pakhatin aron
soita kha soitu kha hek tu misual te khin nan man fo thin mis homework kan ti lawania ti homework remind tu kha an te khin fo thin ani intifel bik soina na kan man thin wakhatani amaro chu intifel ani na taka chon intifel ka ti dik tak te chu thil dik lo en liam tu thil dik lo en liam thei ni lowa ron report tu te kha intifel over an ni lo bifel over an ni lo an ti turan tia an duty an ti ni khole twin ni na ngin tin police report na chang riat phei chon an ti tur dik tak an ti le zuali di ti social media ngai mo thun ron soipon an ti turan ti ani mai intifel dik tak zok chu mi in thil ti sual an hmuwa chu tapo en liam thei mai tia ngai zam thei mai hei tluka intifel hi anomin karing lo tin thil dik lo ti tu te report ngam tu ngai yom lo ti em te heng mi te hi intifel dik tak zok chu ni in mi fel bik ni kan tu mi hek tu lo hobik ni kha kan chak le tlatani chu kan zepakhat ani le tlat baya boi thla khop bai kan moral ka ti photo kha kan moral dik lo lu tukina rin chuania ngai na wang to viau ni kan ram siam thatu ri chuan thanos soi phô thin kha wai khat ti keu kha poi mo ber toin ka ria po di sela ti ngai na vak ka re to lo kan rama chuan hei mi thane mangai te rot felanu te le mi tang tam takin man la thina then khatan support dual tam taka chuan mi phun chiar tar phun chiar mi sual ti te mi dang te pon ni zela di hetiang social activist te hi ke ni pon thei to pin kan an soi thina mi phun chiar mi sual ngai tu kan nga thin mai ani amaro chu thanem kan ngai thei to pin kan soi ve ram thina kan rabin chete tala ma lo son ve theinan mi pakhat ril ru tal kan lo thak dang lam ve theinan tin kan soya amaro chu kan moral hena zero thot lowa kan ril ru kan pian pui nget lat to misual te how tu misual te hek tu misual te hrem na pe tu misual anni na ramani miawa wangin eiru ve ngai lo ram eiru ka fihlim ma ni mu da na chuan kan tha vel vekani eiru kanom lowa kan fihlim vek dani neng ting em ting apathian ni neng ting em tiang su sual na huwa do ngam tu te nge ni su sual na do tu te hotu do thin tu te hi pathian in suala tianga tu hinge tha tiang ti chu avan lama rola re lang chu ato perda tan chuan Eiruk le hlem hlet na le sual tin reng la ka fihlim mizo te kan lo ni chu thil poi mo tak kan ze tel le du chu hei tun la hian YouTube lama Zahmawh ngialngan rap thak ka zz mai ron post chin ani chu channel ming po kan soilong vi waranga khop bai noi te la nei ni channel kan soi chong kan tilar zual mai maya hei hi a hria te chuan report feka thakop mai hei CID lamin cyber crime lamin thei to pin an chui me ka an chui chuak ngei te po be seila YouTube phi kum som pathum chunglam te khoi tura siamania kids ti lo kha chu amaro chu kum som pathum nuailam enan tama tin kum som pathum chunglam po no pangte te ni India khole tui India dana chuan kum som pariat nuailam no pangan lani tin ril rupui tling lo ten lani bok he ngai thla ka ta na Zahmawh ngialngan lutuk mai Facebook a hetianga en turom hi YouTube a en tur hetianga a om hi azialo tak zeta no pang yan khoina sa sia nasa taka kan ril rumin troi koi thei thilani Zahmawh ngialngan thin khop mai ngai thak po ngai thak ngamani lo ngai thla thin te chuan emaw tui chil te chuan in hoviau mai thei amaro chu hemia po hian malak angai khop mai tana ngai khop mai hei hetianga lo soi sel tu ni po hi ain thla hrunom thin ka ti to kha hetianga a soi tu te hi huat kan ni le thina amaro chu hei hi apoi don nakin zela apoi tul don